Channel hi inhmuhna nan kan hmang dawn a ni hei e hei ihh Trophy South Bazar Presbyterian Church nu ho pawl in ngaihhruina i sawmsawmi ngaihhruina umm hei a eng nge nih a chhung awm hi ka hrelo a hlut hmel khawp mai ah ropui ve hrim hrim hei ih inngaih pawimawhna umm a nihna hi aa an chang an hria an hria ka ti a an ti tha hle mai hei umm a chhung ami hi hei a bawm a lian tha a eng nge e hei vawiin zanah feh chhuak feh chhuak feh chhuah feh chhuahna hnuhnung ber te pawh a ni maithei umm he inchhunga i sawmsawmi ho a feh chhuah hnuhnung ber pawh a ni maithei. E va han ropui em. Kan sawmsawm hian thingpui leh hmeh tui tak a ni. Ropui south lamah hian an lo kual tawh kher lo maithei a thenkhat te phei chu an inhmu tawh kher lo maithei a dam chhung pawn umm he video hi. Kan la ngai he video kan la ngai hlu ve mai thei a ni. A thlum khan kan en ang e thlum khan kan en ang e hi sawm sawmi hi graduate reuh reuh ah chuan graduate reuh reuh ah chuan ka dah sang a a bright em em a tin a inngaihtlawm a a nunah in zir tur tam tak hi kan nei a ni a inngaihtlawm em em a hei a thiamna hian a mai loh zia hre chiang chu ka ni e nu ropui tak a ni nu ropui tak a ni tih ka han sawi dawn a ni. Hawnna ropui tak hei a hawnna ropui tak kan nei dawn a ni present present kan hawng dawn e ropui takin kan hawng dawn e kan hawng dawn e ropui takin. Ai a tha dawn kan mamawh lutuk hei hi a mawi si chhin a nei thlap zui. A ropui khawp mai kha. Presbyterian Church nu ho titi te an thiam a nia fiamthu te an thiam a an zau em a an ngaihtuah awm hei saw saw hi fiamthu chu a uar lutuk lo nain a bright em em thung a ih enge B A graduate ah ih ka hriat chinah a bright ber awm e ih. Zawhna hi zawh tlak em em a, ka rin phak bak hian thil a ni a, ih amah in ngaitlawm a, a ngaihawm dawn khawp mai, ih tawpui khuai kan mamawh a nia, kan mamawh teh reng nen ten kalsan leh dawn a, kan ui khawp mai, hei veterian nu thu thiam tak tak titi thiam tak tak an ni hlawm a tih ho hi ih aw. Hetah Mazawn hi kha khaw nge? U Sawmi hi frank em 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 mai mahse tawngkam phuh chhuah hi hlawk em em thung a ani hi hetah kan hotu nu ber pawh khu ani hian a ngawi reng pawn a uap em em pu Awpia thiannu Pi Maawmi a ngawi reng pawh hian thu tam tak a sawi a ih kohhran hi a uap em em reng a ni tih ka sawi duh a. Ih nge ih an ni chhungkua hi helai ih puipa ber an ni lo thei lo veterian nu ho hi ka sawi fo thin ka len vahna te hian ih thu hi an thiam em em a. Hei hi hei hi ih kan VC village council in za li dawn a village council treasurer ngat a nih hi a hmel enin a tlawm na tir ang a ropui hmarcha lian apiang a thak lo tih Aw tih tawngkam hi a ti hlawhtling tute zinga mi a ni a ni thei ang hei. Khawtlang leh mipui tan hian theih tawp hi ka chhuah zel dawn a ni. Aw a chhuah zel a lo bright riau a aw le le ih eng nge hei tuna ih eng club ngei din kha hotu nu kha Aw hei ih aw sanitation aw aw hetiang te hi a hun atang chiah a intan ve ania tawh khuah hian ih a ti tha khawp mai a nachang a ngaihna a lo hria a ih tawlhpui khawtlang ina hmeichhe VC ih kan han neih ih ani hun a lo inher chhuak hi. A fuh leh zual tih kha kan sawi dawn a ni. Hmeichhia na nana chuan hmun hnawk te, khawlai hnawk te an lo hmu thiam a, an chang an lo hria lawmawm khawp mai. Umm hei Presbyterian member tlem te ah pawh VC eh puitling thiau pawh zathum eh voters ngaiah khan eh tling pha nalh khawpin eh a lo tal fel ve nia eh nge nu fel tak a ni tih kha kan sawi leh mai. Tuna kan sound.